ka chanela ka lo lom le vek chewa tun chuma chuan bin ol sam le tui taka kan dan kan en hau le don ani bin hi a mor ve ve ang kha ka pe ya ti hian a hi thei thei kha kan hik bokanga chuanin bin hi ana nei lo chi ni sela changla tuk lo anau lampang kha kan hmang bok don nia bin hi chu atam zong kha chu kan du za zat kha kan hmang thaya chuan ti hian kan then zo khan fai takin kan silanga chuan a bol lo kan man tur te kan telang corn flour fian tenga ka tela ka fian te man hi thir fian te ang kha nya avum zelin ka ti ni red chili powder fian te khat le chan ve ka tela tian uluk dewin kan cho polanga a thak sek ka du wang khan red chili powder hi ka manga a thak kan du lo kha chuan masala dang kan nei rem cha nang ang kan du ang kha kan mang mei don ania chuan tui ml za som ni ka tel le boka ti hian thadewin kan cho polang artui pum khat ka tel le a thadewin uluk dewin kan cho polang ti hian chi fian te chan ve vel ka tela chi hi chu kan du al le al lo da na zir khan kan tel hnemin kan tel tle mei don ania kha kha chu ti hian kan du ang to ka kan cho pol that nuwa hian bin kan sil fai sa kha kan da lu tanga kan corn flour cho ko ya khan thirbel kan chuang anga tel tam ve deuh hlek kan lei lu tang kan tel chuan hi alo hmui huna purun sen chan sa tlem kan thla kanga tel hi he aya tlem deuh hlek po a man thaya voi khata bin kan thlak tam du dana zir khanin tel kha chu kan lei hnemin kan lei tlem thai ani chuan kan bin kan tur kha ti hian pakhat te the in kan thla kanga hei kan rei ngai lova minit ni khat kan chuan kha chuan atok mai ani minit ni khat chuan khanin a min tok vela min lutuk po kha atui du chuang lova kan sok ang kha tok chau ti na ni chu chuan thuk hi o gas hi asang bera ka da hetianga bin kan hi atui ro emema in lo kang ve nge nge don nya cho me reng reng chu angai ngor ngora han siam te hi ne te hi alo ol ve anin om ve du a chi dang deuh te hian han siamila ei te hi lo tui ve le deuh thina siam har salo emema hetia siam hian atui reuh ka tir tuka chuwang chuanin karon siam vele ni he video hi in lo chang kai puya siam du te in lo om ve takin ti in chuan kan du chuanin kan soite le lokanga khata kan corn flour cho ko ya khanin purun varte ba khor te po kha so thing te po kan deng somanga kan tel theya tirim tui tu a khan kan tel du chona tel thei veka a boi thlak mai mai ka te tun chuma hi chang karon tel lawa ti hian a tui thau ka te wangin a ol sam thei ang berin karon siamani chuan ti hian a dang po kha kan thlak zelanga I vai khanin kan kang vek ton ani
chuanin ka video te min lo en saka ka channel min subscribe tu te zong zong chunga ka lom me malom thu ka soya min la subscribe be lo te pon khongai takin min lo subscribe tu rin kan somin kan ngen le bok chu ni e o hei ti hian kan bin kan chu kan lo kang zauta a hei ei thei lo ni ta siam kha har sa lo em ma siam chung po rei lo a min ma a tui reu em boka in lo siam ve chewanga tui de win in lo ei ve chew don nya